kumsa ziku somli pakat December ni somni pakua zing lamdar ni le minit somni pali bor velania sipai panhi chu mission poimo tak ti tura tir ane an chung lama chuan thona room ri chu are trantoa an hnuai lama ve thung chuan an ram chu omani mase an rama chuan an sipai te om lovin nazi sipai rual Nunrawng tak chu hanoma an zinga then khat chu tilum tura thona tanga zuang thla chu hanne an tilum tur chu Reinhard Heydrich chu nia a minglema the butcher of Prague ante butcher ti chu satal tu emo rantal tu emo ti na hania a minglema trang point anun rong thokhatang ti chu hriat view mai nazi sipai hoin an mi le sa ni lote rong taka an tilum na holocaust sa abultum tu bernia soyania Hitler a phei chuan Thinlungsaka pathir nei hati hial mai mi makta doi khat le achan ve zet thina chuan mo a phura tuna hian ama tilum turin mi then khat anron kalti reng hrelovin muang changin thlamuang takin Praga chuan alo omani tuna kan thuron buat sai tur te hi heng le khabu pani Reinhard Heydrich baka tot in Prague ti te chu hani dona tuna kan thalak mu lai mek hi Reinhard le Lina Heydrich te thalak dun kumsa zugo somli pani me ni somni paru ka mi chunia anlak na mun chu Wallenstein Palace Prague chunia chuta chuan concert chim turin an kal du na ni Reinhard Heydrich chuan music chu Ngaihnawm ema apa chu zai thiam ni in hlapo aphu a thin bok apa chuan music chuan oi na saviu thin ma sela afapa Reinhard ve thungero chuan kongdang lam tak mai ha zo thunga asua lutu wang hi emo ha mingpo hi kalam fu hlei theilowa kalam sual nok point milo hra thiam turin ka ngen cheni lekha zero zo chuan Reinhard Heydrich chuan German Navy chu ha zoma ama hi pasang tak mai le sambuang pacher lampang in khai thli zai zoi ania apian nal ema wang chuan nazi ho propaganda postara athalak chu tar hial tlakani a mena train pian a thiam hlena in a chungril lamero chu a khaviau thunga alandan maya chuan rospar moi tak mai abula linglo omveang chu hani ber mai a palen ang ai chuan a ote chu hasin vei ruta a oki chu asang ang reng view boka sek dewa zailu lu om takani a chungrila chuan nat ru na engmo tak nei niom tak hian a thu soidan kal mangte chu hadang lam riawa ama le ama chu ain hota emoti mai tur hin train sikulan kal laite nevia tan hnuwa te po chuan mi train khat chuan an chai nom na thina thu thang leng vel atanga alandan chuan Reinhard Heydrich chu juda thla nin alangani chuwang chuan mi train khat chuan Moses sambuanga hanti maya juda thisen kai ani awangin an chai nom na train ti nani chutia German rama Nazism aron len tak view nuwa phei chuan a minglem chu adu lo zual hleyani a chan chu chuti hun lai chuan Nazi ho chuan juda ho chu an ho ema Reinhard Heydrich chuan Moses sambuanga ni chu adu talawani kumsa zukwa somthum December thania chuta chuan Lina von Austin nen chuan an lam dun voili borvel anin mu tak nuwa chuan ain hual tamaya mi then khadina han soidan chuan heti anu pui nei na chante po hi engdang wang ni lovin juda chile kuang ani na ti bo adu wang chu niin an soya Lina ne na anin kop chuan ama an lo chai nom na thin to na te chu aziom deu abei seiwanga nupui nei ta niin an soine ti chuan anin nei hnu loka chuan buina le harsat na han tok zui ngala Heydrich chu Naval Court of Honor chuan din tirani ta abial nu chuan a hmain nei alo tiam to ni in a soya chuwang chuan abial nu chuan a king ta ne ti chuan Heydrich chu Navy tang chuan a chol ta chutianga hre om reng a hun man chu haning to ne ma se chuta chuan a career chu a top zui ngal lova thlaimo zat nuwa chuan an chung ko thian pakhat chuan papakhat Heinrich Himmler nena chuan a mel hriat tirta ani chu SS Reich leader ani Heinrich chuan Nazi party chu zomin SS a chu na luta
ชุดรังจวนนัสตักินอรอนคัมเบกตาเนกุมเองมาจัดอาเลียมเลตากนัวจวนไฮดริกจูอันซิงาไม่ปัทิลติเทเบอร์โปลามีอันิตานาจีโฮ security main office จวน chief อันนี้จุยงัล SS เล police agency จวนอาโฮตุปาอันิตากุมสังหารก็สมทุมปาริยัดโนเวมบาร์นิกัวเลนิโซมาจวนคริสตัลนักจวนเทลเวียจุดฮิลจูไออังกฤษจวน night of broken glass ที่นาฮานียอามิโซตรงจวนดาร์ทลังเกจานเตปกันที่เทียงจูมิตรุมจวนเยอรมนีเลออสเตรียสินักกตัมตักจูฮัลเชียตันเนียจูดาโฮดอร์เลอันอินเตจูติเชียตารกกันเนจูดามีป้าสิงทุมบอร์เวลเซตไม่จูมันนี่อินคอนเซนเทรชันเกมาทนนันเนียมีตัมตักจูวอกเลสวยสักนี่อินอันซิงาสมกัวบอร์เวลจูติลุมมันเนมาเซตุนหัวอันหันไงตัวเลนสมกัวไอตัมฮิติลุมนี่อินอันเทียจุดที่นาจีโฮวินาอันหันตินาจวนไฮนริกจูอเมจังรับตูเลอัดพุสโปลนี่เฮมินีตรังเฮียนจุดาโฮจวนหัวเลเงียนหลอตาที่จุดกุมสังจุกสมลีประคัดจุไลโลนียไฮนริกจูอปูเฮอร์มันกริงจวนนาจีโฮวินา final solution to the Jewish question ที่โลบวยปุยตูรินอันตียจุดที่จูยุโรปเลนาจีโฮวินาอันทุนุนรามาจุดาเตติมังดานตูร์จูเนยุโรปาจุดาโฮติลุมดานตูร์บลูพรินต์จูเนียไฮดริกจูอดอล์ฟเอ็กแมนาโบสนีฮอลกาสหันรวมมันเสียมตูเบรานียที่จวนไทยอมจัดนูกุมสาจุกวสมลีประคัดฟ้าวังลายจวนไฮดริกจูอโปรโมชั่นเวเลตาปรักลามาจวนทนนี้อินจุดตัดจวนBohemia Right Protectora an ho tu ni turin an da dona ni abiala chuan Bohemia mi le Moravian mi tam tak anom dona kumsa jugo somthum pakua chuan Nazi chuan Czechoslovakia chu an op done chumi ma chuan Right Protector Konstantin von Neurath chuan July Borvel chu a opa Nazi ho du ain anem deute po anima na ti chuan Heydrich chuan Governor ni turin avatlak tare ani hizong anem ve diei duilowa Hitler chuan Thinlungsaka pathir mi hringe mai chu havada ta Heydrich chuan athlen vele mitam tak chu man zui ngala mioma zat chu atilum bokare chu mai alani lo chawa mitam tak chu an omna huna train atnot chuak long maya mi sang engoma zat chu concentration camps lama chuan athon liam bok hetianga achet rova ema wang hian a minglem tur po chu aron piang chuak ta history zirmi te chuan an theng hil to ngai lowang hetia rong taka roware la tang hinani the butcher of Prague anti tak ni bon lama tra alan dan chuan Heydrich chuan Jack Howina anon belet tur laka aloin veng ni main alanga ain ngai dana chuan Jack How chu ada thathokhat viewin ain ria ma se heti hun lai hian a mel ma te chuan ama chu tha an tum don ti renga hrelo mihring hian engemaw chen chu fan thei chin kan nei vea ma se kan du chin ba ka min nor to chuan midoi zep ber po hian ha kan lo nei ve train Prague bula alal ina chuan Heydrich chu anupui fanau tenen lim takin an khosa a omna tanga kilometer zaingemaw zat a hla chuan sipai pahnih te chuan ama tha ngei tumin training ngor takin an lo be Czechoslovakia sarkar hruai tu te chu an ramatanga hno chu an nia an ram hruai tu te po chu Londona an khosa vek to ne an sipai en thatu te chu British sarkar ne chun an thok howa ti chuan tangrual pol chuan top secret mission chu an kalpui don ta Reinhard Heydrich chu ti hlum man tumang chu operation mingatan chuan operation Anthropoid an tia sipai pani tir an tuma chu mi te chu Yan kubis le Joseph Gabchik te chu hanne an pani hian kum sang hajugo somthum pako khan Polana an loin mutoa ti chuan French Foreign Legion an ti chu han zom zui chutianga French sipai te han zom mai lo chuan an rama chuan Nazi ho chuan rawan rail to sia chet ngai nan ta na omlo Legiona an han tak nuwa chuan thian thatak mai han ni ta ma se Nazi sipai te chuan French sarkar po chu aron kuk thlule tamai boxi chutia French atluk tak nuwa chuan
จักสิไปเตปอจูบริเตนละมาจูนอันตลันเซเวเลตายุโรปรามาสิไปช่วยตูจงเดวทอจูบริเตนรามาจูนอันตลันเสียฮันเดวเบอร์มายจูหุ่นลายจวนบริติสฮูปอจวนเอกอันงาวิวังอันเอกินคูร์ปอินไดโลวิวไม่เทเนกุมสังจุกสมลีประคัดฟ้าวางจวนกับจิกจู Operation Anthropoid ในตูรจวนทันนันิตาอาพาร์ตเนอร์ตูรจูอันเทรนนิ่งไลจวนไอเลียมปัลเล่าไหมเยเซฟกับจิกจูอัดเทียนอาพาร์ตเนอร์ตูรจวนอันรัวตาอันนี้ปัญหาจวนอันรำนาจีฮูกุตาอัตุลุตไม่จูอันง่ายทีมโลมาฉันชัวร์เลยง่ายจูฮันดูเนดูน่าจวนอันตันเบลเลตเทนหุ่นทราอินเฮอร์ชุกตาทีเลทีดำเลดำมันตองอันปัญหาจวนจูอินโดนามิชอนลาเบอร์ไม่ติตูรจวนอันอินปุจจตานาจีลารำชูงจวนวาลูตินอันมีปอยโมตักจูฮันวัดหัดโดนันเนที่จุดกุมสาจุกุสมลีประกาศเดือนบาร์นิสมนี่ปักกัวจิงลำดาร์นี่บอร์เวลานีย British Halifax bombers แต่จวนอันนี้ปัญหาจูวันสร้างรังจุนอันทักตาเนเก็บจิกเล็กกุบิสแต่จวนให้จุกจูติลุมเทตะกังโมโคนักเขาตู้แต่จวนวูระตั้มมาวางินหน่วยลำจูฮันมุเลเทลวะอันทักตุมนาตักจวนอันเทียนดูนจวนอันทักฟุเทลวะเนเก็บจิกเล็กกุบิสแต่จูอันทักตุมโลนับมุนาจวนวันดุยทักตะกินอันทักตัดลัดไหมพิลสันขดสักละมาจวนทักตูรันเนียมาเซปรักขดสักละมาจอกอันตัดลัดไหมเลลำปันจวนปรจุจวนอันอวยท้ากับจิกจวนเลสันจงจูอัดสูดสวดปัดละอุมายอัดรุมนั่นละมาจวนอักเกจูหาลตินาจุยเลตังาลอันนับหุ่นปวดจุคอยไล่เงียตียนเชลวะจานานียาวูรัตนาสบกเสียฮาวดไหมที่จวนวูรการะจวนอันปัญหาจวนอันปรจุเตจูอันหันพุ่มโบเลเรียนาจีสิไปเต็นอันรอนมันไม่อันลาวทองอะไรกัวริลุยโตตักมายาเลเวระจวนอันปัญหาจวนอันลุดตูนตารอยาขัดเยวานัตรงอันรอนอวยทาคาตูเตไม่อันมุลเวมโมหันติไลน์มุตัวนโลตัดไหมจุงไลบอร์เวลา local gamekeeper จวนอันนี้จูฮาโลมุตลัดไม่เนี่ย local gamekeeper ที่ฮีแค่นี้จวนกันในเชียลวะ forest guard กันตีเตนเฮียนอันหัดโหจูไว้นางเนี่ยดัดล่างปุยนพัลนัดเตลวะรำวะเตจูอันนี้เฮียนอันโลเวงทรีนะทินรำสนุงจังเตจูโลจิรเชียงอินเอ็งจัดเงี้ยรำสาวตีเตโปอันชินเชียเทรนมิจวินะกันในนายไวเบระจวนforest guard เตหิฮันนี่มายังจูเกมคีเปอร์จวนโถนัทโลกเรียเรียจวนอินจูจวนอลอนสาวสาวเปิดจุดปันนี่รอนโลกขาจูมุตาเนอตุกซิงจวนปรจุดลักนลำจูวปันินวูรการาอันปรจุดพุ่มเตจูฮาวมุชัวกะจูบากะวูรการาอันเกนียกจูยอลซัมวิวไหมอะไรวักลาวจวนกับจิกเล็กกุบิสเตจูฮาวมุตาไม่เรงะอันปัญหาจวนว่าปันินโซน่าฮาวาโซตังฮัลอันนี้ปัญหาจวน surveyor นิยมังอินอันลอยน์โซยามาเสเกมคีปาร์จวนอันทุดสวยเตจูอดีกลาวเซียนเอ็มเฮตงัลไหมอัตโตปะจวนทุดิกจูฮันปวงชุกตังเงยวันนี้ทลาตะกินเกมคีปาร์ปอจูอันมานี่จันปุยดูตูอันรำเล่นำมังไอตักไหมฮัลโหลนี่เกมคีปาร์เนี่ยนัดจังจวนอันตรุมนัดจูอดีกลาวเซียนเชตาปรากฏว่าเมลสมนิบอร์เวลกิโลเมตรสมทุ่มปนิบอร์เวลลาอันเลวทรูมาอันมีว่าเบียกตูร์เตนจวนอินการลัตวิวไม่เก็บจิกจูอินเลียมจุเลตังฮัลบ็อกซียอันมิสนจูโลเทเรงดินหุนาอดิงตามาเซวานเนนัจูอันละมาอัตรังอันยังจูจุงไลบอร์เวลาจูมิจานัทโลนัทโลกทอมเชตจูอันโลกัลโคมาอันนี้จูฮารอนชุยชัวงาลไม่อันซิงอันมานี่รอนมุชวกตุปะขัดจูแจ็ค nationalist group นาจีฮาวินาดานโปนาอันโนละช่วยตุปะขัดจูเนียอันนี้จวนเฮลปอลเนนาอันมุเทดานตูร์จูรวมมันปุยตุมตาเฮลปอลกันหันติตักนายน์แจ็คสิไปเตหันนิมาโจกังจูอัตรงกำมอยโจกจวนมีปุยสิไปหันนิบานาอันมิสนติตูราอันดานเละไฟซอมเตจงจูอันโบเชียตังไอตาจูมิสนจูมิตัมตักินอันเสตูรันิโลติคานียมาเสตูนาจวนโลเทลวินมีอมซาตินันเชียตังไอตาเนอันมิสนอาโจมาจวน
chung lai bor vela an ma ni lam trang te po chuan an thil ti tur chu an hre tur ani lova ma se lo thei lo nain anang tamiau si du than tur dangan nei miau lo wangin tanpuina lo thleng chu an pom mai ngai ni thlayo moza chu chung lai bor vela an mi le sa huisen tak tak te chuan an hum theya nipui van tlang chuan an ei tur chu a ruk theyang bera pe in an thuk ru bokani chuti hun lai chuan Heydrich chu alo buai em a vanzi conference chu alo hui hot mekani kumsang chu somli pahni January thla a Berlin han meeting room chuan Heydrich chu chairman ania chu meeting na atum lian tak mai chu juda ho suat mang vek mai chu ni chutiang ro manna siam lai chuan mi pahnin an thli thlai reng ti reng relova ani chuan a che dan zong zong chu han lo zir chianga khoi ko ange akal thin ti te eng tiang nge pathiana biak thin ti te ba ka ain khom na kong zong zong po chu han lo thli thlai veka alal in chunga thok tu zinga mi then khat chuan ama chu phat sanin chung en thatu pahni te chu han lo pui bok nen ti chuan gapchik le kubis te chuan Heydrich tha dan tur chu na satakin an rela alal ina chuan valu chuin an va beidon nge nianga a huana kalin an beyang mase German sipai trabik SS te chuan ani chu han vil uluk lea reife mai an ngai tu nuwa chuan ruam man na chun siam theita Heydrich chu aveng tu te tel haulovin a driver nen chau chuan an zin thin ti an hrechuaka ti chuan konga chuan lo chana ama chu lo ka thluk top mai chu han ril ruk ta ne mase hun le ni chu aliam zel si Heydrich chuan prak chu a chu san trap to niomin thu alo thanga chutiani chuan Heydrich chu han that theilo mayangem an ril ru chu buai ta hle maya chulai hmuna tanga an che chu wat wat chu ngai don ani ti chun kum sanga chu somli pahni mei ni somni parukania concert hall nuam zet maya chuan Heydrich le anupui te chu concert chimin aron kala apa Bruno chu kan soita kan khan zai thiam le hlaphu thiam ani kan ti to kha apa music te chu ngai thlain an hlim dun vio mai anum na tra hlawak lawa chuan papani chuan an thil ruam man chu thutlu nan lo siam ta atu ka chuan the butcher of Prague an ti mai Prague ka satal tu pa le Nunrawng zet mai chu ti hlum man tum ta ne gapchik chuan British tengan a payanga kubi sero chuan puak thei thil la keng thuang briefcase pani chu han paya pakhat zoga chuan stand gun thiadar chuom briefcase pakhat zoga chuan bom pani oma hetia han en mai chuan briefcase satli ang mai ania an ral thuam te chu nim lak thar chuan an khu boka mi in lo chek thut poni sela an hai thuk lu tu lo chuan an man mai bik lawang in do hun lai chuan chole tur awanga mi engmozat chuan sajupui chu han vul thina ni chutianga sajupui han vul thina wang chuan chung lai bor vela mi te chuan beka sajupui cho turin ni mengmozat an la thina beka chuan anak thina ni atu zinga lo ni ta kumsa go somli pani mei ni somni pasari ania zinga chuan Heydrich chu thlamu takin naron tho chuak nipuya in tran toa boru po athiang nuam vio mai tuk chuan anei zo nuwa chuan afa te pathum nen chuan Heydrich chu hanin fiama heti lai hian anupui chuan afa palina tur chu hapai mekani zinglamdar sombor vela chuan alal in chu chu santa amale a driver mai chau chun ne Prague khodai fema Liben district a chuan kotler te takte mai hioma chuta chuan gapchik le kubis chuan an lo ngak Ani thian un chu chulai kong sira chuan dar ka reng mo za chu han lom toa nga nei han hia wangin an om chu nuam lo viawa chu mai ba ka an thil ti tur chu thil hu phur om tak ani box si ngoi rengin an lo dinga hanin ring em bok atopa chuan Heydrich Mercedes Benz chu aron tlan ta gapchik chuan uluk takin nalo thli thlai renga awm na zon aron thlen don tak ha chuan a raincoat chu a the thlaloka silai chulek chukin Heydrich chu ka hlum matum ta ne a trigger chu a han meta ma seari takhau mai silai chu puak thei tlat lo ha zam zui le hal thlaiomozat an lo training ba ka mitam takin an puina hau tak zet mai te chu silai mu tlol voi khat wang chuan
eng ma lo maya achang zo thei ta sia an grass pai kha silaya chuan lo lutin an silai mechanism chu alo ti tang po anima na stand gun te hi azam ol sam em bok sia chumi ani lo vek poin awan dui ve hrim po anima na a chan berero chu kan hre thei ta lo ani Heydrich chuan ama tha tumtu chu mi pakhat chawe mo tia driver chu ding tura au turin asilai chu la chuk ta kubis chuan chu hun rem chang chu halo chu wat mai abom ken chuan kar lam chu voma ma se kar chunga chuna vom lut lo kar pona chuan bom chu tlai na puak zuya Heydrich chu adam chuk hlau mai ma se hliam na takatura kubis po chu cycle chuan chuang zui halin chulai tang chuna tlan bo zui gap chik chu driver chuan zuya abula satar la dora chuan atlan lut driver chuan aron nang ching trap tia chuan gap chik chuan a stand gun chu la chuakin tuna chuan na lo thok thei to a driver ke chuan kapin atlan che zui ta ne Heydrich a that tu te pani chu an tlan chuak thei ta ma se an mission chu an ti lo tlin lo awang chuan hre oman ti view mai Heydrich chu a thimio si lo a ma se bom puak khan Heydrich chu alo perna hle maya na tak turin motora chuan alet tareng mai ni arang theng berin balopsa hospitala chuan hruai zui nga lania aliam chu alo nat em awangin niriat zet mai damdoina a om nu le na tak tura ale nuin kumsa zugo somli pani jun nilia chuan Reinhard Heydrich chu aboral zui ta ne khati in beina ha chuan nu loka khan gestapo ho chuan na satakin Heydrich be tu te chu han zong zui ta ma se chuti mai in gap six le kubis te chu man mai thei an ni big lo an thinarim em awangin thisen ve karul andua chulai tranga thingtlang kho lavak lo lidisa kuwa mi zanga pathum bor vel chen na chunga chuan an truan ta ne an ngai dan chuan Heydrich that tu te chu khuami te chuan an tran pui ni in an hria fin mu mal tak om lo ma sela an thu nei na chu an mang sual lui tat mai chan chin thar lama chuan Heydrich thi na mo phur tu te chu khuami te chuan an tran pui ni omin an ron puanga ti chuan kumsang zugo somli pani jun thla halonia jun ni som zana chuan zan lai pel nu loka nazi sipai te chuan chu khuwa chu an ron hual ta ne lidisa khuwa mi pa za somsari pathum chu hunle huna an kap luma mechia te chu Raven Bruce concentration camp lama chuan an thon zui bok naupang kumriat nuelam te chu le khazir turin mundanga an sona German mi le sa te en kol turati an ni naupang lian zual te chu chelno extermination camp lama chuan ti hlum an nia chu mun chu Poland namiani atir chuan lidisa khuwa chuan mi zanga le pathum man chenga ma se an zinga mechia za somli pathum te le naupang som pasari chau chu handam chuk ta ne a omzia chu an mi pa te chu chithla theilo tura ti ania chu khuwa mi zong te chu an nam anga ti mang pak an ni chutia mi hring an su sam vak nuwa po chuan in le lo te po chu an hal dar vek boga an in le an biakin han zualo chu thu dang ni sela an thlan mul thleng chuan ti chiat sak vek an ni chuti an chelai chu video in an la zui le tang hala kumsang zugo somli pathuma chuan chulai chuan mun ruak zau tak mai ringot chum ta nazi ho tan chuan khuwa han ti chiat chu an chakna lan tir na ani ve maya atlang pui thuin indona an thil ti sual midang ti du da tele rong taka chet te chu mi mulawa thup bo an tum thrina ma se tun truma kher chuan an nun ron na chu aron lang chuak zo ta vek mai ni ti chuan thisena in bul na chu an ta chuan propaganda ani ta a in ti la om thiam ve theina ni chu khu chunga an thil ti a ringot chuan nazi ho chu an la lom tok lova chu in beina mo phurtu te chu man nge an du ti chuan thu chuan siam ta tu that tu chui chua theina tura ta na an ma ni pui tu chu anun na an zuwa sak don thu han soya chu mai ba ka poisa tam tok tak an pek don thu an soibok an poisa tok tar po chu atam tham hle maya race mark magda doi khat zet mai ani
chu hun laya German sarkar poisa man chu nia an poisa tok tar chu atam tham ema wangin gap 6 le kubisa te thian pakhat chuan chu thil chu aron mutai te tlat mai chupa min chu karel jut da ania ani po hi han ma ni ang thowani ve Poland lama atlan chia French Foreign Legion chu hazom ti chuan Britain a chuan special operation nei tura training pegania mission nei tura helai muna ron tir hi ani ve thowani mase kumsa zugo somli pani jun ni som paruga chuan Gestapo ho chu tho dun pui atum ta thutlu na siamin apan ta ne Praga chuan an ni chu vak muwa German sipai ho chuan ni na thar an lo pe boka poisa tam to tak chu han lo pe bok chuti rualin ani chuan a thian te pani gap 6 le kubis te chu aphat san zuya chu mai baka an mani hum tu te chung ko ming po chu German sipai ho nera chuan a hrilani awm zia bera chuan kok tu a watrang ti na ni chu ami hek zing mi chu moravet chung ku chun nia Gestapo ho chuan chu in chu han wadap ngal nuber chuan tur chu lo ein anun nala zuya ma se fa pa chu zo na zo tura hruai ani ta ni Gestapo ho chuan na sataka soi sain an dopa khoya nge an mitan puite chu an om tin an zota ani chuan a hriat lo thuina changa ma se anuina a thu hril thin chu ha soi chuak ta har sana le mang an na hi tok tak tak ani chuan Saint Cyril and Methodius ko shana lutang che ti in a hril thin ani ome chu Orthodox ko shan biakina chuan gap 6 le kubis te chu an rautlana chu biakina chuan anni pani baka paratroopers dang panga te chuan London ranga thupek local chu han lo ngai chang ani lidi cha kho chunga thilthleng zong zong pokha han hreveka an thil tia wangin poisoi lo mi zaingam zat an boral ti po an hria nazi ho chu an thil tia chuan an top mai don lo ti po an hria anin thiam lo ema wang chuan an ma ni nun na lak mai po chu han du to ne in thana ti top dan tur te po chu han ngai tua an ma ni in lailan mai po chu thadon te chuan an hria ma se man lak tak tak ma chuan Gestapo ho chuan anom na chun ron thleng zuya engkim mai chu hat lai lu tuk to ne nazi sipai te chuan biakin chun huala ti chuan be sena zong zong chu top ta silain an ni chun ron kap ta throi mai chu biakina chuan sipai pasari an oma lelama an mani be tu te chu SS da sari rual le Gestapo mi engam zat chu ani mase nazi ho chuan anon po mai thei bik lova biakin nuya chuan le nui pindan hi ha oma chuda chuan sipai ho chu han tom trap mai nazi sipai te chuan chulai hmuna lu chu han tum ve viawa mase an lut thei bik lo silai na lo kap zel box ya chumi ni wang chuan chulai hmun le nui pindan chu nazi sipai te chuan tuihma ti kha an tum ta ne melma ne na anin ka na a liam tur lovin kubisa chu ha borala ti chuan paratrooper so po chuan amalte tein thi chu han thlang ta man ni chu dam na hani don chu lo ti an hria then khat chuan cyanide turan ea then khat chuan an silai mula nei chun ang chuan anin kap lumbok atopa chuan Heydrich ka thattu te po chu han boral ve zuita chung laya sipai lo beito thin tu te mieng mo zat baka an mani lo tan pui to thin tu te chung ko mo zat chu ti lum manni an mani mai baka biakina na thok tu tam tak baka an bisop thleng chuan ti lum mannia chuti chung chuan nazi ho phupalak na chu ala top chung lo niom mo zat nuwa chuan thingtlang khodang chu an ti chiat pel lea jaki khuwa chu me patrang chuan an nuai bo mi mai ne chu khuwa puitling zong chu han ti lum veka no pang zong deu tho chu chulai muna tranga tirbo mai baka ti lum manni chu khuwa in le lo zong po chu ti chiat vek an nia chu tianga rong taka an chet na wang chuan an lung oi pha ani che kang chu ma se mi hring hi kan chan that lai ang reng hi kan ni don lo ti hriata tha German Nazi ho po chuan chuti taka Nunrawng chuan chema sela rorel na an lam ha chon ve thawang indo pui pani na chu lo top ta chulai muna Nazi official ho tu pa ber Karl Hermann Frank ka chu lidi sa le jaki khuwa ti chetura thu pe tu ber anga ngai ania
thu bui or tir niin thiam lo chan tir ani bok ti chuan tang rul pol sipai te chuan an that zui ta ne kok tu karel chit da po kha tang rul pol sipai te chuan an man zuya gestapo tenen chuan thok ho ma sela in do lo top tak sia chuan a thopui te an tlom ta si tlan bo tum te ma sela tang rul pol sipai te chuan an man le thowa ama awang chuan thingtlang mi engmo zat nun na hat luang rala poi selo engmo zat chuan an thi pha naupang tam tak fa sha an omani chuwang chuan ani po chu thiam lo chantir ni in thi tura hrem manita kumsa hazku somli pasari april ni somni pakua chuan praka ti hlum mani vetani masia pasal thi nuwa po lina Heydrich ve thungero chu nipa ngai chunglam kho sakin nala kho sa kumsa hazku somli panga ma kha chuan german rama chuna kirlo anram chu hain petasia apasal in le lo te po chu sarkarin athunun vek mai apasal chu war criminal apu ani wangin abung ro zong chu khoi chet theilo da vekania mase apasal thilti sual nia an soite chu ha belet ve char mai apasal chu war crime sa chuan ain rol lo hati ve tranga kumsa hazku somnga chobor vera chuan dan mangin apasal digna chu ha be chho ta ne West Germany sarkar laka chuan thiar chang boka widow pension an pek baka a in pakhat chu an nei tir le ta ne tuna chuan praka Heydrich an ambus na hmunan bula chuan hriateng na lung han tunga Joseph kapchik le yan kubi sate za na lam tirnan an lim dinani an zia chuan pakhat chu han da ve boka chu pa chu jack civilian mi ani digital le jakia chuan milim tam tak nazi sipaina an suat te ang thei tur bera an siam chu han din tir treu maya a hu howa in thana rap thlak tak chin chiana ta na siam ani chulai hun chu nunna chan ta te hriateng na ta na siam chu ani rolin chumi ringot chu ani lo chewa nunna chan ta te chuan an chan ani maya amero chu thangle thar zel ten chu tiang thil rap thlak chu lo thleng to lo tura an du zelan tirnan chu thil chu han siam ani ole tun trumata chun khati song khan report mai sela pathian remati chuan video dang nen in hule thoi kan tum do nia